Aw hei hi Vengthlang branch yma duty na hmun buk pahnihna a ni a ti hian a khat tawkin buk kan sa a buk nga a awm a tiau lei bul hnai ho kha kan veng Vengthlang branch hian kan veng bik a hei ah tlangval duty te an inchiah dai mek a heti hian a chhak lamah khian lei thlen hma khian buk pakhat a awm leh a a chhak lamah khian aw buk dang a awm chho a main kan main group te nen kan chaw eina te nen a awm a keini hi ah buk pahnihna number two kan ni a tian zanah pawh light kan fit a ah tuna va lut phei te hi batch sawmna kan ni a Vengthlang branch bik ah hian a vawi sawmna a vawi kuahna te kan va thlak chiah a ni a ah kha tawk hi chuan helai hnaiah hian kai tum an la awm reng a. A buaithlak ve khawp mai an lo ti a kan hma mite pawn zanah pawh tlaivar thaka ven loh chuan kan mut thun hi an chang ran a kai an la tum ve ngar ngar a ni awm e umm tian buk tinah hian mi pali vel in kan in sem zai a aw kan hruaitu te. A main ah rawng te min lo bawl sak a ti hian pahnih te te in buk khi a rual a chhuahsan vek hi phal loh a ni a ah kan awm loh chang ran hian sumdawng ho an lo awm ve bawk a chuvang chuan uluk taka ven ve reng hi a la ngai zel a ni heti hian. Khawmawi Burma lam Tiau ral mai kha a ni a kan duty na atang a kan duty na hi khaw chhung deuh thuak ang a ni a a pawimawh lai a ni bawk si a hetiang laiah hian ahh khawchhak lam atanga bungraw rawn lut sikret leh thil chi hrang hrang hi kan sumdawng te hian rawn tih kai hi an la tum reng a ah a natna lam. Ai chuan a sum lam hi an um zawk a nia nge kan ti mai a an ni chuan Mizoram mipui ten covid kan vei luih luih pawi ti lem lo in an mahni hlawkna an lo um ve ngar ngar a hei hi ni kan ven deuh ber chu tunah chuan an ni ber mai Vengthlang branch yma duty na hei Zokhawthar. Leh khawmawi inkarah ti mai teh ang kan hmuh lam saw khawmawi Burma lam a ni a keini hi Zokhawthar bulah kan awm a ah helai tak hi bungrua kai an tum nasat na lai a ni bawk si a ven uluk a ngai hle a ni kan sumdawng te. Mahni hlawkna chauh um ngar ngar lo hian ram mipui te hi ngaihtuah ve se chuan hetiang hian ram mu a thalai te kan chhuah a ngai lo tur a ni a ah a buaithlak khawp mai. Tuna kan thlir mek hi Tiau lei Burma leh India inkalpawhna kha a ni a kan awmna atang chuan kan thlir mek hi kan ti a ni a thlang lamah kan awm a thlang lamah hian buk thum kan nei a Vengthlang branch bik hian hmun thumah buk kan khuar a pakhatah member pali ang zelin kan veng a a chhak lamah khian ahh kan main group nen buk thum ang bawk a awm a kan chhak leh khi branch dangin. Tikhan an lo chang ve leh a kan insem zel a ni tihian mihring rawn lut ru tur leh bungrua rawn lut ru tur hi sipai leh police nen yma nen Ah helai khawtual te pawh inti teh ang te nen kan veng tlang vek a ni a kan hmuh theih ang chin hi chu kan chhuah lem lo a ah thalai rual kan ni a zan khat tlaivar tih vel chu kan hnehsawh viau a chuvang chuan veng hneh viau tura min lo dah ula a thlamuan thlak viau a ni. Mizoram mipuite thlamuang tak khan lo awm zel ula hemi a khawmawi a tak phei hi chu a Mizoram a ramri chiah a nih vang hian a helai zo khaw thar nen hian a inang deuh reng a amaherawh chu Burma ram chin an nih ve si avang khan hetia kan tih hi ngaih phah ta a ni. Bungrua leh mihring chu kan hmuh theih chin kan ven theih chinah chuan an tlang lo khawp mai kei hi Zohruaia ka ni.